Venice tuipui chunga khawpui moi tak mai le inhmangaihte tual chaina khawpui hian kumtin mai mi maktaduai tel tam tak a hip khawm ṭhina Khualzinte paltam em he khawpui chhung kawngpui zal nuam tak mai kiang lawkah hian Venice danglam tak a oma chu hmun chu thilsiam nungcha moi tak takte chenna khawpui ani ve thung thilchik mi mitlem te chawin an hmu Venice khawpui pangle lam hmun kan bel chiang dona khawpui mak tak mai khawvel pahnih awmna chu he tuipui kam khawvela hian pon lam mi tam zokin an hmu ngai lem lo hmun in thup le Ramsate hrang te tual chaina hmun a oma chunglam van sanga te tuipui kama te le tuikonga te chenin khawpui chhung kilkom kar le tuipui kama apeng daidul hmun in thup zong te hi Venice khomi le sadik tak Ramsate chenna hmun ani a antan chuan Venice khawpui chu ngaw hmun ani ve thung Venice khawpui hi tuipui le leilung in kar tuipui kampeng daidul hmuna triau vut chunga din ani a he hmuna vek hian mihring te le thilsiam dangte chuan an nun khaw chhuah nan theuh Venice kut chuak dar thlalang murano angmaya der thongin khosak an rel ve a heram square kilometer zanga somnga zeta zau hi Mediterranean chhevel hmun hnong zau berjinga mi ani kang hlai chi khat flamingo te chu tun hnai lok khan heng Venetian tuipuya hian an lo thlenga Mediterranean tuipui ron sur tluanin North Africa atanga Francisco Mark an ron paltlang hnuwa Sardinia le Tuscany ron pel rakin Venice khawpui hi an ron lut ta ani thlailam chi te a in hnang fakin tuipui peng kama dum ran nung te an ei ṭhin boka Venice khawpui thazar hnuaia tuipui peng kam te hi Europe marlama flamingo te chenna chuan akil khor ber ani a tuna hian la chengri ma se kar tlem te hnuwa chuan atam jok hi eitur hniang hnar jok zong turin anin son le mai don ani an thlok chuak tur chu zeilo hmel takin an langna a van boruwa ka anin da dik hnuwa ero an thla hanzap vel chu cheilam hruai tu khokhat lam thiam tak ang mai hi an ni tin reivak lo hnuwa chuan he tuipui kam daidul an himna hmuna hian an lo kir le nge yang he tuipui kam khawpui le Alps tlang in kar rambiruwa hian latak takatlang lian pui te chu he tuipui kampeng lo om theinan hian an tangkai hle tlang kara lui luang te chuan leinoi te chu tuipui lama hian ron hnol khomin he hmun hi an siam ta ani hmun then khata chuan savadang te chuan an chen hmun chu chhuah san mai anin peito a tui sawa vachir dot kan tiang chi deu danlin te takte te chu leilung hausa tak dum hmuna ei zong hlo tling berte jingami anni tuifon laka Venice khawpui pum pui dol tu thing thami in tung thlua chunga te chuan an chol meka ni pui alo thotran to boka in thlapung turin marlam an pandon ani ma sela chamri tur heng tuivarak dum te tan tun ni pui hun chu akho har thlak don lem lo ni in alang danlin te an thlo chhuwa rual chuan savadang te an ron thleng ve thunga chung sawa te mit atanga thlir chuan tuipui kampeng daidul chevel hmun moina chu fam kimin alang chiang hle mihring te lua lo thliar kar chingchivet tak tuikong inzam kual le vaukam chirdu hmun te hi barene antia helai hmuna chor chuak tur chuan thlai te chuan chhel takin tui al le tuilian an tor thei angai ṭhin leilung pian kenin asiam lui korpeng te chuan helai ram phuai luai tak hi luang tlangin chung tuipui peng in kho lut te chu an chom renga
he lui vek hi khawpui chhunga chuan luang lutin clear car zinga tuikong invet kual nuai te chu Venice khawpui chhunga chuan moi danglam tak an ni hlau thung si Venice khawpuia hian leite nau te te anin do tlar zuta wang hian leido khawpui an ti bok tuikong invet moi tak le ma sang in sakro pui tak takte awang po hi ani pakhatang a hmun tlo tu te hian kan soi tak khawpui sir lawkah Ramsate khawvel hi an hu mai fo heng tui kep te po hi Venice khomi dik tak an ni ve bok tu nang hun ni pui thot tir lai hian anin thla chhong ve a aparwalte an fuan zo meu chuan anu te chuan tui maktaduai som vela tam an lo pai man ṭhin ma se an no tam zok te chu chung tui konga cheng nungcha te tan chuan cho an ni a chuti chungin sing chuang te ro an seilian em thawang khawpui dai do sawarwal then khat te po an lo in thla pung ve mek boka ama ero chu khawpui thlia khosak rel zong an tan phurrit ani changa tam an khosak na hmun lun le chep taka chuan makdeu main tui parwa kan tiang chikhat turn te takte te chuan an bu op an tuina hmun te an hriat chat theilain an chipui sandwich turn te ro heng triau vut hmun rem lai a hian an tui vel mai thunga an khosak phung a buai thut chang po in an tui op keu turin hunan nei tlem ṭhin hle triau vut te chuan an khu lum reng thei bik si lo nen an ma ni pel tu sa te tan cho tui tak an chhop sak ani ringot mai heng lai vela hian si halte chu sapel tu zinga lian ber an ni maya sawa te tan po chunglam atang chuan chu si hal chu langsar tak ani ma se an bu le a che vela chuan lomani lo ti hriat tir na lan tir bak ti theian nei tlem hle si halte hian an ke mor tak ngial po hu lo se an du thina chu wangin heng hnong le dum huna eizon chu an tan chuan alung chiat thlak ṭhin ngotang tui zuan kan angai sia ave ber chu ati thlok le tange e tuna chuan arim hriat na a man thiam le thiam lo anita atram hnem tok tal chuan alo muake helai mual pong pia lawkah hian veng lun le buai tak mai a oma heta hian chibil omlem lawa in chen pol anni miawa wangin vachir dot lian chi deu pait avoset pakhat chuan sandwich turn tebula bukhuarin tui alo op man to a then om tenen chuan ramri in chu in thu buai an nei pha fo mai ma se chuti mai anek chhuat thei ani bik ozong lo Grand Canal hi Venice sa tuikong lian ber ani a chu chuan khawpui chu hmun hnia thenin abs tlang atanga helai tuipui kampeng thlenga luang chuak ma sang atanga lui hming thang brenta kalkong hi azui ani kumzabi som pathum na hun laia in sak moi tak tak omna veng apal tlang ba ka
Grand Canal pangsula hian makti tur dang a oma. Rose 1 Palazzo Malipiero te po a om. He huan hi in sakmoi tak kara hian paradis in thup ani ti ila kan soi sual om love. Tuna chuan countess pakhat ta ani to a chipchiar le film khur taka en kol ni in amoina zong nen avul chuak le vek to ani. Khawpui chung hmun ol nuam taka mai om ho lovin akil tin mai chu hlok na tamber tel thei tur aduan ania tin ramsate jok te tan po hun him ani bok. Nitin Khualzinte mi singa chuang in Venice si antlo thina. Tlaini atlaka Khawpui le tuikong te are vek nuwa Venice hi Venetian Ramsate ta ani ve thung. Sazu te hian zan boruak dai nuam taka ei tur zon an tlang puya. Ma se an mani chawin an ningai lo. Safia te po an ril tram ve thin thawa sazu te chu an menua ala chuang kul le ngal. Heng sa te hi sazu pel ching an ni awangin Khawpuya hian an hnong lem lo viau. Tuan rang si rim hriat na fingbok sazu ve a an hnu han chui te chu an chem kal na lam tak ani. Ma se heng sa te hi an boral zo mai hlau thon om jingami an ni ve a. Sazu an pun chau tak viau atang khan van doi thak dewin Safia tam tak chu sazu tura wangin an thina sa hle a sazu ve chu him takin a in sa seng thei hlawa chu Safia chu mom som danga alung oi mai angai pha. Engkim ei ṭhin an ni awangin apoite chiam lem lo an menua sa le thlai eng po a om vek mai. Tin a chang chuan thlailam ei mai chu an ta na sam khai jok fo bok. Sazu ten mutmu an tu adon lai chuan Venice Khawpui chu a har tran chia thunga. Longleng mga dor kai te chu a cha chuak masa an nitlang pui thin. Reilote a heng tuikong re tak te hi kotler lun tak ang alo ni le vat mayang. Kumzabi som pariat na khan longleng gondola anti sangriat chuang zet chuan Venice tuipui kong hi an sur kluan thina. Ma se tuna chuan zali vel chau an omto. Hunaliama khosak alo changkang zel angin Venice Khawpui nun po adanglam ve zel boka. Ma se thil pakhat danglam ngai lo a omtlat. Chu Khawpui chhung le tuipui kampeng daidul hmuna ni tin khosak rel tu poimo tak anitel. Tuifin riat kampenga hian tuifon lut le chuak a om ve renga wangin ni khata voi ni tuichim chin chu asangin a hniam zia thina. Tuichim chin chu centimeter somruk thleng te in adanglam fo. Tuichamput hmun te chu dum hmuna changin darkar engamazat nuwa tuifon chuan aron chim le mai thina. Chu tuilet chuan thil hmu nom dangdai tak clear kar maktak chunga maze angmaya tuikong ki koi nuai chu aron pholang fo mai.
heng lai hmun hi tuipui kama sangha khoina hmun Valley da Pesca anti ani a chhung ko khatin thla tam tak chhung mangchang hriat na nen man rol sam tak manga eyan zon na hmun ani ni pui lai chuan tuipui kampeng in dai dan na a tui khuana an siam chuan tuipui a sanghate te chu adang khawm trewa chulaya chuan sanghaman tu te chuan an len holrok ang dewa siam mang chuan chung ngate te chu asang rualin an man thei pha thin len manga han chu mai te chu a ol sam hle rualin chung sangha te chu eyatan an ni lo thung an sanghaman te chu asir le lam tui khua chuan an da khoma heta hian nipui sangha te chu man rual vel an ni thlenga khoilianin thlasika sangha ten tuipui laman pandon hun lain chutiang bok chuan an man le mai thin chutiang chuan len satlia chau mangpo in a hlo tlin lo thei lo ani kai kuang ral te po hian sanghaman dan mang mu nom taksi an thiam ve bok ni khata sanga somni chuang an man tlang puya ma se no chom lai nei an ni ro chuan chunga ya tam fe chu man an mamo ani an man dan manga chuan theina sang tak pi alama tharum man angai tel thung an sanghaman chu an han pet rem sau sawa lu hai deu chal khopin an han vole te te a atal chuak don lo ti an chian hnuwa an va mui them thiam tak mang chuan vorrem le alangai sangha chu apang par te chenin ngil taka an da rem phot hnuwa ngai ngam takin an dol thei chau ani kai kuang ral te tan hian heng tuipui kampeng daidul hmun pon lang tak tak te hi sapel nan chuan du thu sam ania ma se tuya an lilu apiangin an hlotling vek bik haulo boruwa ka chuan ran nung te jok te chu man thau ve bok ma se an eizinga za som ko panga chu tuilam sa ani angai tui varak dum te po hi tui var ngau te ang bokin ol sam le hadam takalui lama ei zong an ni a then khat te phei chu luisa ei ni chung si in an hmul tempo a hnong ei ngai lo henglai tuipui kama hian sangha tam tak om ma se dum hun te chau chu an tam na hmun ani lawa heng tui te hi khawpui chhunga po luang lutin tui konga te po chuan sanghaman tur atam pha hle bok tuikong taxi anti lar tak vaporeto anti mai te kailon lun tak nuai chia po chuan sangha chi sang sang an tam hle chutianga tui thuk jok le phone so but but kara po chuan tui var ngau pakhat chuan sangha aman thei thau mai ma se tran hun nging loi loi atanga thil chereng han ve chu thil ol ai tak ani hau lawang atopa ero tumru na le do theina chuan ra tha achua chok thin
heng lai hmuna hian liteng sol lian vak lo pathum chuan tuipui kampeng chu tuifin riat ne na thlun zoma chu boka tia soi ania Italian tong chuan ka ti na ani nipui lai chuan sangha ta chuan chulai hmun chu an pan mai thina a chan chu tuya thukin alumba ka choniang nar jok a ombok tin thlasik alo ni in Adriatic tuipui lama chuan an chuak le mai thin helai hmuna sanghaman tu te hian tuifin riat nun phung chu an hriat thiam viau rualin thil pakhat kumtam takata to thilmak hriat thiam thei tak si lo a thleng fo an ti a sanghaman tu te chuan sanghatam deuh na laya an len an zara piang chuan alo thler nuai mai thin an ti an rin dan chuan an len te chu tui huain lo manin apot som thin ni in an ring helai bor hi tui chhung lungmak pui in tian khom na hmun ni ma se ani na taka chuan sangha te tan chuan pialral te naw ani ve thunga heng tui chhung lung moi danglam tak te hi tui chhunga nungcha ti sa sakhat mak pui in hlom khom thin coral reef tenen po anin ang hle thilsiam mak tak le chi rang om khom na hmun ania starfish te archin te tui chhung changpat le rul ang deuh chi te thlengin an oma helai hmun hlutak hi tuna chuan hum hal to ni in sanghaman khap ani to boka a hmun tlo tu te tan po tui chhung lu chu dan khau tak nuaya chau phalna pek an ni kom koronei chi ei tur tui hnai tak te po man khap vek ani to Venice Khawpui mi te van nei na chu a kiang hnai te a sanghaman mai tur hniang hnar tak a om hi ani sikle sa danglam milzela man ero an ngaya nipui lai chuan sangha te chu an lian vak lo thin ma se sanghaman tu te chu an ma ni dor tu tur anom chung chuan tuipui lama an thok chuak reng thowa khochin danglam thin te chau chu an hnachin hril thei tu ani khawpui le tuipui kam dum huna khosa hrim te tan po chu chuan an chin a hril tel vek bok thlipui chuan tuipui kampeng lam chu aron pan meka Alps tlang chim lam hoya ro tuipai chhum loin tiang khom ur le khothlang lam thlilum takin tuifin riat aron nuai meu chuan tuifin riat tuifon te chu ron luang lutin khawpui chu tuilianin aron chim tranta a dum hun te po an pil zo ta vek he tuilet lian tak sikle samila lo om thin hi akua alta tia soi ania sawa leilama bukhor thin te tan chuan chiat na nasatak a thlen thei thin van nei thlak deuin nipui lai na thlengai manglawa thlasika ero chuan a thlengun thei hle thlipui chu thok le khata alo thleng thin ang bokin rang takin a kiang le duak thina ti chuan ni eng le boruak thiang nuam tak chuan Venice Khawpui mingthang em chu a bol khat le ta ani nipui thot tirlam hian Venice chu Khualzinte an bo na sa hle thina Bridge of Sai hi mipui hip khom na sabertu munlar tak ani ma se a khotlo tu tlem te chawin Venice nun tak chu chulaya tanga hlawak lawa chuan a om ti an hria ani Italian tonga giardini anti he huan hi khawpui hmun ol zau tak le mipui van tlang len van a hmun ha dam thlak tak ni in chuta chuan ramsamak tak an om he utrok tual lim tak ma khosang nungcha ang maya ni deuh tuau mai po hian a kopui tur azong me kani Venice hi mangai talen na khawpui ani miau boka ma se utrok mai tan chuan khawpui chunga kopui hanzon ve ngot chu thilol sam ani haulo he park re taka po hian hlo om le mi ti boi ching an om thei arong chu a chevel ne na in mil em awangin huan tlo tu zinga tlem te chawin he utrok om na hi an hria ani khawpui lo lut ve mek thil dang pakhat chu ani ai chuan alang sar jok hlawa
chu long chu aron lu mek na man lai in sak moi tak tak omna hmuna chuan adanglam fal hle tin he kholui to le in nga na der thong tak tan po hian lo om tak ani atopa topa utok po chuan tui kianga hmun fal spot thatak a hmuta eng ha dam tak tui khua nem boxi in polna atan chuan chu aya hmun thra a om chuang lo Venice Khawpuya hian Khualzinte paltam le lun taka tanga hlataka hmun nuam in thup tam tak a om treu mai Khawpui chhung district dangtele Dursodoro district in kara hian gondola anti mai Khawpui kotthler tui konga manchi longleng siam thatna dor oma na thoktu te chuan Khawpui hnunglam tuipui dam diai chunga chuan thlamuang takin longleng te chu an siam thathin chu khosak muan om tak chuan sathen khat khwal kholam mi te po a hip viau mai heng lai tel chakhat te hi Venice khomi an nilona in heta hian an khosanuam hle niatlang san lai chuan banga betin niluman ai dor dora anjan ria tur ran nung te lo chua hun nitlak nu an ngak ani tin rangkachak ang mayat lai nitlatur engkle sut maya chuan sava lai tel ve thin te po chu an lo in lar tran ve boka turn te chu an veng lama an thlok let le to a midang te chu atop nan an la in bol bar boka thimhlim hian engamo chen chu Khawpuya hian ha damna a thlen ve fo thin tuna chuan tui kong te chu are hle to a chu lai tel tan chuan hun thra ani thung lai tel te hian abi ka duan ke pha sial tak an neya bangalon tur hrim siam ni om reng an ni an ke trong te chu makdanglam tak spatula an ti mai sam ang dewa te takte te maktaduai tam takin a khu chuak veka chu wangin dar thalanga po ni se an bei chat theya an wak kual zut theibok nitlak nu chuan Khawpui thler tin mai chu aruak to hle a Grand Canal po are to hle Khawpui chung bar le restaurant ta thimhlim nun te po a zo to a Khualzinte mut zai rela khum an han bel fel meu chuan Venice chu khotlo ser ang mai ani to chu hun chu mang tangka in sazu pakhat chuan mi ei bang noi te zongin kil tin alo fang ve mek thunga tin ama ngei po chu midang tan cho ani lo nan a fim khur a tul bokong chimbuk te ei zonga an chua hun ani ve boxi a chimbuk te takte pakhat chu pindan eng tak chuan amit ala riau mai ma se thei ti vel chau alo om si a chodu zong ni si hek lo le chu pindan a han tlo kher chu a hota hle mai rang taka chua san le wat chi jok ani sazuwan nei tak ero zan in chu him takin in lama a hole nge done zinga ni alo chuaka tuiwarak dum te chuan ma taka ni an lo hnung puak fur to a turn te po an ei zon na hna sanghaman lama an tuan ma hle tuna chuan chulai veng bor chu khosak nun phung rel na hmun lun tak ani le ta savano ke uhlim te chu an tomna an ron ton ke na lama an ron chaw chuak ngal em mai an pui rualin rak chel chul chunga an ei tur an ron hluilai te chuan chulai hmun chu thingpui dor lun tak ang mai ani savano te chu an omna vut te nen po chuan an rong a in mil hle ei tur nge na an chiau thom chu tuipui kama chuan thom thar richol lo ani zota
an kauna an ka chu apuite tan phurit atlinga ma se ei tur ne na lo chhon zung mai lo chu ti theidang nei hek lo le Kholum lai ania tin boruak arol tuk lem lo bok nen tuipui kampeng hmun te chu amoi lai ber ani ni pui kholum lai hi sanghaman tu te tan po an ol len lai hun ani thrina chu mang tangka in an len thom that na hun atan te an mang thin an chevela ram sanun mu nom le lim om tak te en nom mang chungin heng lai hmuna hian anin beng bel ve ani heng tuipui peng kama leilung hmun za apariat vel hi clear car hmun ania tunma chuan torchelo a hian mi sing hi velan khosa thin ma se tuna chuan biak in hlui chhip sang pui te chau an om to burano hi a in sak moi tak te awang hian hriat hlo tak ani boka San Francisco del Desierto a hian Franciscan puithiam te chenna a oma Madonna del Monte clear car ero tuipui peng lo lian zel hian achim ral mek bok ma se pui thiam te omna in chu moi takin alading reng thung hetiang hmun ngai zon om takte hi Ramsate tan chuan kul him thatak ani tin clear car pui thiam te chen na hmun hlui chuan mithar chen chil tu engemaw zat an nei bok chung in ro san to te chu mute te khosak na hmun thaber ani an no kam ham tak te chu puitling angmaya lian an ni a an thlok chuak ve thei trep to chung ho chom chu an nu le pa te tan chuan hun pum na atling thilchik mi an ni hrima chu chuan savanau te chu a hne ngang aniang a topa an tombu ka tang chuan an ron chuak ve tranta zamru tak chunga ron thli thlai masaber tu chu a unau pa pakhat chuan a hnunga a ron zuya bang chordo a fim khur taka an chetlalai chu puitling pakhatin hladeu hlek atangin alo mit mei ruve reng boka chuta nu ber chu ei tur keng bokin alo kir le a shok chom an no hruai te chu ei masatu ni du in an ron chu hel ngal hle a phur ber le thom ring ber chu ei masa anile tange nge e tuna tang rei lo te a in lama ei tur in hon sak fo chu a top to anga chung thang thar te po chuan anom na hmun chua sanin an ma ania anin enkol atul to don ani heng tuipui kampeng hmun zong hi hmun muan om ani vek bik lawa Venice lido a hotel man tau tak te hi tuipui a chen tum mi ho sa ho thlen khom na hmun ani ma se heta po hian thilsiam te moina ha dam thlak tak I mu theyang Venice Khawpui sir tuipui pon lang chin lung hmuna te chuan leilung kalmang ti hmu nom tu te zinga thil pakhat a thleng vele meka squid nu pa te chu lam ti in an loin pol ve mek ani a thiangin tui hleu thiam tak pahnih in aruala an hleu kual zek ang main an lo lam duna an taksa chuan chimbal ang mai rong moi tak an chua de zeu pa bok
tin helai bor tui chhung lama hian Venice Carnival an buat saita emoti mai turin mel maksak le in thuamna makpui pui mu tur an tam hle chak ai chikhat decorator crab an ti te hian an hming put chan ang che in an taksa chuan pat ek le chikhon te an tiang ang hner hnura chutiang chuan an pian zia an thlak danglam ṭhin ma se heng in thupna mak danglam takte hi an tan chuan in Phena thatak an ni an then om le an sa ai ṭhin te chu an paltlang thei pha ṭhin ani Khawpui dai do tu turn chhung ko thla te po chu an lo thang lian ve zela an no te chu an chom thaboka an lo chakin an thrisel hle savano te chu chhun lama chuan arwalin an tlakhoma chu puitling pakhat emo pahnih emo chuan an enkol ṭhin ani voina an zirlai chu thlaza dan zirtir bu ani deuh ber ma se an zirtir tu in ti dan an entir te chu arei lo lulai thei ema an thril hai ṭhin hle ano rual te chuan an tharu thanglai han soizoi velnan an thla te chu an han zap phar ve boka ma se boruak a han thlo puinan em chuan an la in peilo deuh bok ani reivak lo hnuah chuan puitling zawk te ang bokin an thlok ve thuayang muterwal ho po thlok chuak ve thei turin an in buat sai ve mek boka an huai sen rima in chungzawl atang chuan an han bir liam puata chu chuan reivak lo chhung boruak a thla han za vel chu a pui thei ani hmun sang deuh zawk atang atlak chuan han thlo vel po ati ol sampha hle boruak a om to chuan an in da dik vat theya chutiang chuan hmun him lama an in zap let le vat mai ṭhin hetia an thlo thei to ber chuan an nu le pa te thlazar hnuaya khosak thei hun po a top ti na ani a tuna chuan an mani pualin hmun an zon ve angai ta ti na ani mute pakhat chuan an kiang hnaya om burano thliar kar chu awa thlok thleng rama bu han khuar mai nan remchang lem lo ma se amamo zong a om kim thei thawang chu akal san tak in ro san to te ang bokin bangrong sang te chuan ven himna ape thei don ani henglai hmuna cheng te hian an poisak te chiam lo awangin chu mute chu a hnong lo viau ni in alang Fawang boruak alo in tran chuan dum hun te po in an rong an thlak le tran tabok glass word anti tuipui kam nim chikhat te hian chung hun te chu atilang sen no chek mai heng nim te hi dum al hmuna an parvul chu ṭhin ni lo lang le tur te chu ni pui hun top na ani to ang ni eng uar le boruak uap zual te chuan khodur le dai nuam zok te tan hmun an kian to don ani tuipui le wan chu anin zom khawm tamai ni in alang bok September thlaboruak alo in tran chuan tuipui te chu atlang puin are to hle a ma se thlasik thot tir lai hian tui chim chin asang zual fo mai tin achang chuan Venice hi tuilianin achim ṭhin bok tuna chuan tuipui chu are dam dup maya tangkarua ang main atle sut bok khua avo china ero chuan tuipui kamte chu Khualzinte tan chuan avot ma ta thina ramsa khowot tur huai deuh te tan tual chaina hun thra anile mai chu si halril tram to tak chuan ei tur zongin tuipui kama chuan a hnaran len kuala rim hriat na thatak an neya thimhlima po khua an hmu tha thei hle bok thilrim maktak mai a hreto ngeya eitur engemaw rim tui tak chu ani ngei bok ma se chu khoya nge abiruk ti ero thuruk aniri
chak ai pakhat chuan tuipui kam chu apal tlang nge ya nu enge moza ta tam a hnu chi abok chu si halpo chu a buai pha hle a to pa chuan a hnar thil ti theina chu chorin chak ai nen chuan anin ma chhon ta in beina hmu nom theina in chen lo tak si ani ma se chak ai chuan ral thuam le man ruwa anei thazok lat si haltan chuan ei chu soilo man po abuai thak nek mai chak ai ni lo deu ei tur ol cham jok a bei sei ni ngei tur ani akal santa a chak ai po chu a hlau thong deuh ani ang ne na changma se hmun hlazo ka truan zai a rel ta a tuipui lam thlir chungin akam vela chuan chak ai tam jok an lo pung khawm ve mek bok ma se tuipui kam le lam chia chuan Venice khawpui chhunga chengte chuan hun khir tak an lo ma chhon ve tho mai tuipui kam penga tuite chu khawpui chhunga chuan aron luang lut tran mek ani classic tuifon chu a sang chho zela kot thlera lungpha kar ol zong zonga te po an ron tling tran der mai ani telin chu tuifon sang tak akwa alta chu a hlau om zual ta deuh dewa siroko thli chimchak atanga lo tle le tuifon sang tak in to khom chuan he kho chia hi aron thlena ruwa tui atampha bok nen azual zopui violent hlo ti ang chau ani khawpui hmun tam jok hi tuipui atanga sang deuh chau ani awangin tuilian lo dang thei tur awang hle helai po hi swimming pool emo in timai thei ma se ataka chuan Saint Mark kot thlerani ma se van nei thlak takin darkar tlem te hnuwa atop le mai ṭhin classic khowot nem tak chuan chulai leilung chu komol cha tak ang main a khu hlup maya ti chuan Venice khawpui le chu tuipui kampeng hmun moi tak tan po kum top hun alo ni ta heng thil hmu nom tak tak te hian Venice khotlo tu apiang te makti an hlo reng dona ma se mi tam jok chuan thil mak hmu nom ber jok chu an hmu mai fo ṭhin khawpui Phena ngopui in thup chu tuna chuan khawpui chu aruak to hle a ma se asira tuipui kampeng daidul lam tlo hun ero khar ani ve ngai lo thilsiam pakhatin a chhuah san rualin a chidangin an ron lua le zel jok ani